TKP Hunthar Unit TKP Co-ordination Committee Aizawl mingin chibai kan han book chewa hey no inbuatsaih na sa hle maya in music te po amoy le in kan ria ama sa in band ming tele nang mani band member te tin hey tun tuma hian in soi tu te mel kan hua obi te mel kan hua in unit in tang hle ning kan ria so na ma sa in introduction kha min han ne sakula thange a hey zena arise 2018 in the siak na kal chau meka hey coordination lam tangin kan froi tu tan ron kala masain TKP Hunthar Unit group band regal faith mingin chibai kan bok chua kan lo lom chu ne ti kha kan sai masatua hey ti chuan hey ini hi TKP Hunthar Unit band ani kan ni kan be nin chu regal faith ti ani to tuna hian introduction kan pe nga hey sir bera thu hi George Beck sang zola George satia ka ani hi kan basis ani ti chuan dok chia hey kamis Paul ha hi Joseph K Ramachwana ani hi kan lead guitarist ani chuan hey kabula thu hi la ramzawa ani ramzawa tia ka ani hi kan keyboardist ani ti chuan helai kan sir bara thu hi lalram chana buanga tia ko ani hi kan drummer ani ti chuan kan unita conductor ani chuan buatsai pola assistant conductor ni lai mek ani okay hi lalram ruata kan ni tuntruma hian kan vocalist pakhat jok aron tel thelova ai ko dawna ti chuan hey khatizong khan isila kan band introduction chu ti chuan hey zena hian tuntruma hian kan unit froi tu ten min tel pui thaya lomong kan ti hle kan band mingin lom thu kan soi dua ti chuan kan unit froi tu ron kalte introduction han petaila hey helaya through tamit vo hi langwal Moses vanaldika Moses tia ka ani hi kan unita president nilai mek ani ti chuan helai ani hi pu f lalram hluna ani hi tunai hian kan unita hian vice president nilai mek ani ti chuan kortum ha hi Emmanuel vanlaldina ani hi kan unita secretary nilai mek ani alo mom hle mai in vocalist pakhat zo tel theita lo kha tu mo ming kha lal fruai tluangi PC la fruai tluangi mo alo mum hle mai ti chuanin heta kabula hianin Hunthar Unit TKP president Moses oma ani hi intinge anin buatsai chaudan te tlang pui kha min sela thange arise 2018 tel tur hian kaini unit hi kan inbuatsaih na sa veng reng maya hey atam zok TKP member tuntum arise 2018 tel tur te po hi zirlai te ani kan zir chau kan inbuatsaih hun chau lai vel hi exam lai te ani wangin kan zir dan te po chang chuan ro kholna te po tam tak kan tok ve tin unit lama te po inbuatsaih na te po du thu samang chuan kan nei lawa amai ro chu he arise 2018 hian pakhat na ni ve nge chu kan tuma hei kan unit hruai tu te pon keimani rem chan dan ang azir te in kan zir khun chung te po hi kan hanin en pui thina abigin kan unit secretary hian zantin deuh tho mai band member big hi an en kol diu big to pa an kalpui deuh charchar big thina te chuan kan inbuatsaih dan tlang pui chu tiang chu ani ole hello mom hle mai inbuatsaih dan te ro pui kan ti ti chuan kan hnunga hianin kan secretary oma ani hian arise 2018 amu dan hi nge ni comment toy te han pe sela no ngai thang ole hey kan unit ta po kan musician te ho chona hun te thatak nin kan ngaya tin hey ani howi bekina te po kan man lai te le rong bol na lama music lama tum tu berte ania ani po improve chau real kan ria
kan biakin lama te tuangin instrument te khoi tur om lova tia kan jam roma kan kal te po hi tia biakin lama te po idea tak tak te nei pha kan kau ran te po in kan chhor don in kan ria tuna Arise 2018 TKP Co-ordination Aizawl in inbuatsaih hi thra kan ti kan tang kai pui hle ani Hey, audition ram kan nai chau ta hle maya hela hian mama guitarist a oma ni hian min sang sela audition round na hian englam hoi music nge eng genre nge non play dawna ti kha music themo tuno audition ra jani progressive ni nga I kan la tu zong zong hi original le cover tu ro progressive fe kan ting tu mang ngai thak chawam hle maya hai an buatsai na san ritluk maya kan drummer hi hian min sang sela pakhat na ni in beisem Pathian sak marin kain base khop mai ole Arise 2018 su Hunthar ni thum matanga ni som ni palin kar hian TKP Co-ordination Committee Aizawl in buatsai dawna top 10 atangin live telecast turanianga local cable lama te YouTube channel lama te mi puiten mi lo clear sak don onia Arise 2018